thir tu te in zawa in chi bai le vek phot ule a he voina chuanin coffee siam dan kan ziranga coffee tui taka siam dan kha kan zir haule anga nu ta na poimo em ei in siam te ka thiam angang te karon da sak karon da thina min lo hlut sak em thina in chunga po lom thu ka soya chuan voina chuan he Christmas te alo nai vele chautana khwate ron vot chautana coffee in te po alo nuam chautana coffee hi ngei lo tan chuan pum te po ati nuam lo theina in angei tan chuan ti mela ngei lo than lo tan chuan thil tui tak in leng han kom le tiang ma li chungwa in ho te po hi anuam ve thina chuwang chuanin siam thiam tam tak kan omrualin da siam thiam lo po kan om mei theya chuwang chuan coffee siam tui dan kha karon hlui le don chewa chuan ka channel te min lo ngai hlut sek thina hein zawai chunga threin lom thu ka soya video te achangin haulam tak tak te po kan da thina pangpar te eile in te le chung ko chanchin te karon da ve thina min lo hlut sak thina in chunga po lom thu ka soya he voina chuanin coffee nu te na kan pasal fanau te ta na tui ta kan thui the dan tur kha karon siam sakle don chewa ka video te hoi takin min lo like saka comment te le share te po min lo ti sakle tur khan masa in khoi na karon dila chuan ka viewer zong te po min lo sub kher lawa min lo en sak thin tu te po lom tho karon seya in khoi min lo sapa ka channel te tul mamo tu te hna te po min lo share sak zel tur po in khoi na karon dil le avoina chuanin coffee kan siam le anga ka video bul tanga top thlenga min lo en sak le turin in khoi na karon dil masa ni voina chuan coffee tui taka siam dan kan zir ho don ni chu tuna lo thirang ule chuan enge kan mamo kan ti chuan hei bong te kan mamo a chuan hei coffee kan mamo boka chuanin tui pa ngai mo tui pa ngai kan mamo a chuanin heta hian hi chu bong te powder in nei engpo kha apoi lawa arem chang kha in mang mai don ni chumo hetuna hi chuan amul tea special angkha karon mang do na chuan gas in onanga he gas a thingpui bong te le tui chhuan na tur kha kalo chhuang phot ta mo gas kalo ona chuan hemi tui nau khat thimo ml exat nge zani evel ni karinga mo ml hi kalau chuang ta kha chu in lum tam dan tur zir khanin bong te kha hi phami aya tlem thret kha dule a inzat pon ti the thawa ma se in ui deuh chuan bong te kha in ti tlem dewanga chuan ti kha in chuang don ni chumo hi bong te ka ti tlem deuh na chan chu hemi hi nakina a cho nan ka phang le don thawang khanin ka ti tlem deuh ni chu kha kan chuang so phot don ni chumo bong te le tui kha pasabera kan chuang sawanga hi coffee kha ashanin nawa coffee le bong te le chini kha kan chok le don ni chumo hi kan chuang so photang hemi hi kan chuang so photang bong te le tui kha kan chuang so phot ta tikwan gas kha tui bong te kha lo sawa bong te le tui kan chuan khamo chuan in sim hle kanga minute ni khat velin han sim in chuang so bor nuwa khan gas kha in lo off don ni chu in off menga tikhan chuan hei no ni che kan siam don wang khanin coffee tak deuh kha kan du lo chuan tian kan ti tlem mai don ni chu mo coffee kha kan tel tam lawanga tlem te kha a in tur tam dan zir khan coffee kha chu kan mang menga chuanin hei bong te powder kha ni tian ka han telanga ama abong te pa ngai kan man to don tho wang khan kan tel tam vak don lawa kha pokha chuanin chini kha adu thum vak lo tan chuanin tem te tel kha ni mai ta chini te ka nei thora riawa te lang ti khan ka phor pe lo bu tha chuan ti khan kan han pol ta pol ta nuai ta ni chuan hemi chaw nan khanin bong te kha tlem te kan hmang don ni chuma ta mangai lo ati hnong tu lek kha ni ta chuan ti hian kan chok don ni chuma ti hian kan chok anga
in mix tok lo kha chuan a khuan tha thei lo thin mo chuan kan chok pop pop do ni chu hi aden wang khanin hemi khat tur ang khan ka siam do ni chu mo cho rei ve ngai ni chu kut nga ta cho kha chuan cho rei ve kha nga ya chini kha mu shep shep om chung kha chuan cho tur na chu in sha mu shep shep chu tiang om chung kha chuan cho tur ni a ni chen abuang the ka mo min ni vel min ni thum ven cho kha chuan tok mai ta mo chuan ta khan kan bong te chuan so kha kan lei to mai do ni chu khan lo zo ta a lo ral ta veka chuan hi bong te le tui ka cho pol kha ni ta a kwan coffee tui em kha ilo in to me do ni chu mo tikhan coffee puan swa tui boxi kha ilo siam ve to me don ya o ka channel te min lo thlir saka min lo en sak thin tu te coffee tui de lo lum ve to ro o ina khan ma ni ina khan o in zawain bye bye le vek phot ule